Tun tum chu tui alh thei, oil vanga hausa turu buru, Saudi Arabia lalpa King Salman bin Abdul Aziz Al Saud leh a fapa Prince Mohammed bin Salman Al Saud te zin vei vah dan hau tak zet mai kan thlir ho dawn a, channel subscribe, like, comment leh share kha aw. Saudi Arabia lal chhungkua House of Al Saud te hausakna hi dollar trillion 1.4 vel a ni a, hei hi US dollar a la ni zui a, India pawisa phei chuan a tam dan tur chu. Mizo tawng phei chuan trillion hi sawi dan tur ka hre lova, Facebook post pakhat rintlak hmel tak atang chuan huau tih tur ni awm tak a ni. Al Saud chhungkaw hausakna hi Mizo tawng chuan huau khat point li vel a nih chu em em a na. Hetiang khawpa hausa chhungkua an nih avang hian sum hman pawh an hreh lo pap pap khawp mai a. Thlawhna pasarih nen a zin mai bakah thlawhna atanga lei rap tura chhuk nan Golden Escalator te an hmang bik hem hem mai. Saudi lalin pawisa sen a inhuam em em na chiang tak pakhat chu nuamsa taka chawlh hman, vacation, atan a ni. Kan naupan laiin hmanlai lal hausa thawnthu, rangka chak leh lunghlu thawmhnaw inbel tih vel kan hre tawh thin ngei anga thawnthu phuahchawp a ni tih pawh kan hre hlawm ngei ang. Mahse chutiang deuha lal hausa leh ropui chu kan tun hunah ngei hian an la awm a. Chung zinga langsar ber chu King Salman bin Abdul Aziz hi a ni. A pawisa hmanna thenkhat leh a thil duh zawng a pui tham thin em avangin mi nuaih chuangin an do dal hial a ni. Video tawp lamah hian a fapa lal thuthlenga thu tur Mohammed bin Salman-a'n a zinnaah thliarkar pakhat a luah tawp a, lam thiam Strippers za chuang a rawih dan te kan sawi dawn bawk a ni. Awle, a hmasa berah chuan kum 2022 hian King Salman hi kum 87 a ni tawh a. A vanglai ang khan tunah chuan a zin vei vak tam vak tawh lo va, mahse tun hnai kum 10 chhungin zin zeuh zeuh chang chu a la nei a. Chung zinga langsar tak pakhat chu kum 2007 a Indonesia a tlawh kha a ni a. He a zin chanchin thenkhat hi sawi ang aw. Ram pakhat lal ber te an zin hian mahni chauhin an zin ngai lo, zuitu an nei thin a. Mahse Lal Salman hi chuan zuitu a nei satliah lo khawp mai a, mi 20 tih vel, mi zah tih vel a ni lo, mi 10,000 aia tam daihin an zui a ni. Lal Salman zuitu mi 10,000 zanga dawn te hi thlawhna pasarih hmangin an kal a, Boeing 747, 777, 757, 737 leh Lockheed C-130 Hercules transport aircraft te an hmang a, nikua chiah cham tur an la ni zui a ni. Hei chauh hi a la ni lo. Lal hian thawmhnaw bungrua a keng nasa hle a, a bungraw ken rih zawng hi metric ton zanga chuang a ni a. Heng zingah hian Mercedes car pakhat mai ni lo, pahnih lai a tel a, electric elevator pahnih a tel bawk a ni. Lal a ni bawk a, a hausa bawk a, thil a ti thei rem rem hle mai. Kum 2015 khan France chhim lam tlawhin a zin a, a ngai te bawkin hnung zuitu a ngah leh hle a, security lam pawh an khirh leh hle a ni. Hemi tum hian nuamsa taka hun a hman theih nan leh a himna atan tuipui kam, beach, chu khualzin tan chauh ni lo, a khawmi, local, te tan pawh tlawh theih lovin an khar hial a ni. France leh Saudi mai bakah Gulf Arab ram dangte nen inzawmna tha neih a duh avangin French sorkarin Lal Salman hi a lo ngai pawimawh hle a, khual tha bik thlenin a lo thleng a ni. Lal Salman hi Mediterranean tuipui kam mawi taka innalh tak Valeris-ah a thleng a. Helai hmun hi khualzin pawimawh te pawhin thlen nan an lo thlan thin a ni a. Actress lar Rita Hayworth pawhin a pasal Prince Ali Khan nen an inneih lawm nan kum 1949 khan a lo hmang tawh a ni. Hetah hian a dan pangaiin King Salman hian zuitu 10,000 chuang lal fapa, politicians, chhiahhlawh leh security guards a tih vel a nei leh a. He villa bikah hian amah leh a bul hnai zual tlem an thleng a, a hnung zuitu dangte hi chu Cannes khawpuia luxury hotel-ah an thleng darh hlawm a, duh duh huna an hman theih turin luxury car zali vel an chhawp sak a ni. Hetah hian chawlhkar thum chhung hun hman tum a ni a, mahse a chawlh hun chhung pawt tawiin Morocco lam a pan san a, hei hian chhan a nei ngeiin a rinawm a ni. Hetih lai hian King Salman hi kum 80 a upa a ni tawh a. Duh duhin a kal kual thei tawh lo va, chuvang chuan a zinna apiangah electric elevator a keng tel ziah a, awlsam taka remkhawm leh ṭhiah leh mai thei a ni. Elevator pakhat hi an thlenna villa atanga tuipui kam beach kal theihna turin an remkhawm a, tuipui kam mawi taka hun hman vel a chak ve a ni. Mahse he elevator ah leh an thlenna zawn tuipui kam chu mipui tlawh theih lova an siam avangin mipui an lungawi lo hle mai a. An lungawi lohna lan chhuah tir nan leh King Salman hian tuipui kam chu kalsan turin online petition an buatsaih a. Ni rei lo te chhungin mi nuai khat si nga chuangin hming an sign hman a ni. Tun hma ang chu ni se he thil hi inzah lohna leh indona chhuah phah hialna tur a ni a. Mahse King Salman hian French mipuite chu a zah thu leh a kum leh ah chuan Cannes khawpui Film Festival an neihna thin tlawh a chak thu a sawi a. France hi a chhuahsan ta a, mipuite pawh zalen takin tuipui kamah chuan an kal leh thei ta a ni. Khangte kha a zinna hnai vai deuh pahnih a ni a, hei bakah hian Lal hian Russia a tlawh bawk a, tah chuan Golden Escalator a ken bakah an ram atangin nitin ei tur kg zariat chuang a la lut ziah a ni. Thluahna atangin a Golden Escalator hmangin a chhuk a, Moscow a hotel hming thang tak Ritz Hotel ah a thleng a. He hotel a thawktu thenkhat hi a zin chhung atan ama hnuaia miten an thlak a ni. He hotel ah hian President Barack Obama leh Trump te pawh an lo thleng tawh a. Mahse anni chuan hotel pindan zawng zawng an luah vek lo. King Salman hi chuan hotel a pindan zawng zawng a luah vek a. Nili lek chhunga hotel thlenna man hi dollar maktaduai thum vel niin an sawi a ni. Hetiang deuh chiah hian kum 2015 khan US a tlawh tumin Washington DC a Four Seasons Hotel pindan 224 chu a book vek a ni. Lal hausa a ni bawk a, a duhzawng chu a ti thei zel emaw tih tur a ni a. Mahse tunhnai chhavah a lo upat tak avangin Saudi politics a mi pawimawh ber chu a fapa Prince Mohammed bin Salman hi a ni tawh a. Nakinah chuan a pa lal thutthlengah a la thu dawn a ni. Pawisa an ngah bawk a, Prince Mohammed bin Salman pawh hian pawisa hman lamah a pa hnung a zui chho hle a. Nuamsa taka a khawsak velah phei chuan a pa aiin a talna zawk niin a hriat a ni. Tun hnai chhoah official trip ngeiin a zin chhuak nasa hle a. A zinna tam zawk hi diplomatic trip niin nuam tawl tura zin ni lo mah se, nuamsa taka zin dan a thiam hle a ni. Saudi Arabia thian tha tak Pakistan a tlawh tumin Lal fapa chuan a thlawhna hi Pakistan van boruak chinah Pakistan Air Force Squadron khat zetin an escort a, JF-17 leh F-16 fighter ten an veng a ni. A thlen veleh airport-ah Pakistan Prime Minister ngeiin a lo hmuak a, a chenna hmunah a hruai nghal a ni. Vawikhat chu mi tam takin an tlawh chak em em Los Angeles-ah a zin a, Hollywood-a pawimawh te an ram nen inkungkaihna tha siampui an tum a ni. Hetah hian Beverly Hills, Los Angeles-a Four Seasons Hotel pumpui chu a buk leh hmak mai a, mahse amah ber chuan thlen nan a hmang ta chuang lo va, a hnung zuitute an thlen nan an hmang a, amah chu security thil avangin hmun hriat lovah a thleng a ni. Hei hi hetianga a chet vawi khatna a ni lo va, a hmain New York-a Plaza Hotel pawh pindan zawng zawng a lo book fai vek tawh a. Hemi kum vek hian France-ah ni thum cham turin a zin bawk a. A pa ang em em chuan bungrua ngah lo mah se truck a phurh tham fe chu a tling tho a ni. Khangte kha chu official trip a ni zawk a, hahchawl tura a zin nen chuan danglam tak a ni. Entirna tha tak pakhat chu Maldives-a chawlh a hmanna hi a ni. Hemi tum hian thliarkar pakhat Vela pumpui chu a buk hmiah mai a, he thliarkar hi Indian Ocean-a chawlh hmanna tura an siam hrim hrim niin nuam tawlna thliarkar a ni ber a. Private villas hrang hrang, swimming pools leh hmun lum, tropical island ni mah se vur ram anga siamna tur snow machine thlengin a awm a ni. Khawvel hmun hrang hrang, Brazil, Russia tih vel atangin nula hmeltha leh bawp sei nalh tak tak models te chuan he thliar kar hi an pan sup sup mai a, helaia thawk te chuan mak an lo ti zawk hial a, heng nula nalh leh hmeltha te hi mi za 50 vel zet an ni a, natna tha lo inkaichhawn theih an vei leh vei loh an test vek hnuah an awmna tur villa ah hruai an ni a. Heng nula te hi Lal fapa leh a hnung zui te thlen hmain an lo thleng hmasa a, an hna tur chu Lal fapa leh a hnung zui tu te chawlh hman chhunga lo tih hlim a ni ber a ni. Hei bakah hian rapper lar Pitbull bakah Korean pop star Psy leh DJ Afrojack te pawh sawm an ni a, an hlawh a tlem lo hle ang tih a hriat nghal a. Helaia hnathawktu mi 300 chuang te chu an hlawh bakah bonus dollar 5000, kan pawisa chuan cheng nuaih li dawn a pe vek bawk a ni. Lalfapa privacy atan thawktu te hi smartphone ken phalsak an ni lova, Nokia chhuak hlui chi emaw phone ken loh tawp a ngai a, pahnihin an lo ken ruk avangin a hmunah an ban nghal a ni. He chawlh hmanna atan hian Lalfapa hian dollar makta duai 50 kan pawisa chuan cheng tluk leh ding awn li dawn a seng niin an sawi a, mahse ani ang Lalfapa hausa lutuk tan chuan eng tham mah a ni lo a ni. Awle, duhtawk leh phawt mai ang aw. Arab mi hausa anga hausak ve i chak thin em? Comment lamah min lo hrilh ve la. I thianten an hriat ve theihna turin i share leh keuh dawn nia aw.